tali zirna alter delete and select of company alter omzia chu kan company siam sa kan edit tina kan edit donin alter kan luta chuan delete chu kan remove donin khami kan company siam sa kan delete do in select of company chu company tam tak kan lo nei ta khami khan engber nge kan select kan inti kan select kan in sin talia kan kalanga tuna hen gateway of talia ka oma chuan company info kalanga heta hian company info kala chuan alter kan masaperang alter chu change sina nya tro kan company siam kha kan edit to in alter ka kalang chuan ta chuan ka du zok zok ka thlang thea tali zina emo tali zina chu kan lu tanga ta chuan phone number ka zo ni tro ta khan ka du ha ka change lenga chuan enter ka thachar charanga ka accept anga ta khan ara in thak le me ka back du chuan escape ka phet le chuan alter da ka shuta chuan select company kan sinang khi ta chung bra select kan modra chu esania select company ka luta chuan tali zina chu tali zina le tali zina chu kan ne tuna hian in company azoi kan tuna hian tali zina chu azoi ka oma ka mouse hi chuan tro chuwanin tali zina ti zoi ka select enter kan betanga gateway of tali ka oma helai hi hu chuan hei tali zina zo ka lo bolta ti chu tuna ka company omna chu tali zina ti na chuan tali zina chu han lu le ka duwa ka company omna chu tali zina ti na chuan tali zina chu zo ka select anga enter kan betanga chuan tali zina chu ti zo khi alo duma bold ti ka tali zina chu ka omne ti na chuan inti ka delete ang alter ka kalanga chuan ka delete du zok zok ka select ang tali zina chu zo khi ka delete dona enter ka heta chuan a delete na tu chu kan shortcut key chu alt le d alt plus d alt le d ka heta delete iduen menon te yes or no yes ka ti chuan y ka heta no ka ti chuan no n ka heta ka n ka heta hi angaya min let ya alt plus d ka het lenga ka delete dona yes ka heta y ka heta are you sure there yes tali zina chu kan delete to chuan tuna chuan company pakhat che kan nei to tali zina ti che kan nei to chuan tun video kan share tu chu alter omzia chu alter te select company te delete company khami te pathum kan du chuan company info kan kalanga gateway of tali kan oma company info chu a shortcut key chu alt plus f3 nia emo kan mouse cursorin helai company info ti kan na pheta tuna chuan select company chu company pangli panga kan nei chuan kan company du ber select na khani me chuan alter kha chu kha kan company create to sa kha indian phone number te kan state te khatian kha kan lo zek dik lo pal thea khatian kan na thlak le du khan alter kan lu ta chuan kan company indian tun kum chung chau kha business tam to kha kalo maintain saka a then ka chu tun kum chung chau kha inge thani thatum la kha ka maintain sak dona ka maintain zo ka chuan nok nuai ai kha chuan delete me kha tha chuwanin ka delete don chuan alter ka lu danga ka company du ka select anga delete don chuan shortcut key chu alt plus d nia alt plus d ka hmetanga chuan delete duai mi ron te yes ka hmetanga yes chu y nia y ka hmetanga chuan y ka hmet pon lenga tro chuan kha company kha chu alo delete to